Ka Pa ropui leh thianghlim Zainah, nangmah chu buk hun tha tak mai min siam sak a. Lalpa kan tam avanga phur huar tur kan ni lova, kan tlem avanga lungngai tur pawh kan ni lo. Kan inkhawm chhan zawk nangmah zawk hrefiah thei turin Lalpa min tanpui ang che. Lalpa Zainah hian helai lo tel ve thei dam lo serious tak tak te an awm lain keini chu Helaiah nangmah chu ei buk thei turin hun tha leh hun lawmawm min siam sak a, kan lawm hle a, Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Nangin a bul min tan sak a, a tawp min hruai thleng leh turin i malsawmna Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen. Umm. Tam lamah leh tlem lamah buai lovang kan tih kha Pathian thu hmun khat ami kan chhiar ange. Psalm number 36 na ka chhiar anga a remchan lai kan tawp dawn nia. Misuak sual bawhchhiatna chuan ka thinlung chhungah hian thu a sawi a, an mithmuah Pathian hlauhna reng a awm lo tiin ka ka khawlohna zawh ka khawlohna an hmu chhuak lovang an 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 hmu an haw lovang a an haw hek lo vang e tiin mahni mit hmuah mahni vek an infak chawp si thin a. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Tupuiah chuan mihring sual zia mihring sual zia tih kha kan hmang dawn a ni mihring sual zia. Zainah hian ka rilru thil pakhat a lo lang a, mihring hi kan va sual em aw ka tia Pathian hi kan tana that teh reng nen hian kan sual lat tuk a, amah pawh kan fak duh lo a ni. Mahni duh zawng leh mahni lawm zawng ten hun kan hmang thin a, misuak sual chuan mahni a infak chap a, thiam a inchantir thin a. Mahse Lalpa lam kan en chuan mahni thiam inchantir ringawt hi vanram luhna pawh a ni lo va ni. Zainah hian ka rilruah thil tam tak a lo lang a, he kum thar lo thleng tur kum hlui kan thlah turah hian engtin nge ni ang? A tu te pawh kan phur a, keini pawh hei gatekeeper te nen kum hlui thlah zan chu i thlah ve ang u aw kan ti a, thianghlim takin thlang kan ti a ni. Zainah hian mihring hi kan sual zia ka ti. Pathian fak leh chawmawi tur kan inkoh rawh kan insawm lawm lawm pawn kan fak tha peih lo a, amaherawh chu kan mang an tak tak chuan Lalpa min tanpui rawh, min khawngaih rawh tiin kan au leh thin a ni. Nizan chu ka rilru ka inngaihtuahna ka in ka suangtuahna kal kawi nasa em em mai a. Mi ten hlim taka Lalpa khum thar ruai te an cheng a, Christmas te an hmang a, chhungkua in A hlim takin kei chu ka chhungkua nen hian vei khat mah Christmas hi chhungkaw kamin ka hriat chinah hian kan la hmang lo ni. Ka hriat hma a ka pian hma ka pian nu naute ka nih lai vel te pawh aniang chungah pawh chuan chhungkua Christmas an hman hi ka ring lo. Kan lo lei kang deuh a, nu leh pa an inthen a, harsa reng rengin lungsenah tlabungah lungrangah lal nu tuiah tikhan kan kawi reng mai a. Zirna pawh kan buaipui thei lo, hetah school an kal kan exam a pass chhuah mai hlelamah kan insawn leh a, kan kal leh a, exam a lo chhuak a, result hriat mai hlelamah kan chhoh leh kan chhuk kan chhoh reng mai a. Tihian ka ngaihtuah ta a ni, he mihring hi a van sual em ka ti. Vena kan nau pakhat chuan a ti, U, ka bei hi a dawng em mai. Pathian a ten vui hi ka duh ni a ti kan cousin, ka ni fapa in eng a ti nge? A nu leh a pa an inthen a, harsa reng reng kan awm a. Kan chunga thil lo thleng hi hriatthiam har ka ti hle mai, Pathian hi ka dem an tep a ni a ti a. Pathian chu dem reng reng suh keini pawh fahra te kan awm a, mahse kan harsat nan ka Pathian kan bel tlat a, Pathian kan au tlat a, chu chuan min ti chak thin a ni tiin ka fui a ni. Vanduai bik reng kan awm Lalpa remruatah chuan ti nia vuina tur hi a lo awm reng reng lo. A ka nu leh ka pa an awm lo, a ka na bawk si, a ka kal thei bawk si lo, hul che a thut reng ngai ninawm em mai tiin phun phun la, habal vek khawp pawn an insawh mai la, ka hma lam hun kha tawng khat pawn ka ti sei thei lo ni tu. Amah chu e kum thar lo thleng tur kan uat mai a, medical uat hi ka ti thin a, a tuna ka awmpui te khi chu a a in lo chi chu pahnih bak hi kan awm lo a, a dang khi chu A khawvel tui khur dawt vek kan nia. An bula Pathian thu pawh sawi tak tak theih loh. A inkhawm dawn chuan ka na, ka na an ti a. A meizial zu tur leh a kal chhuak tur chu an dam leh hlo tho bawk sia. Helai tak khi mihring kan luh lul ka ti khawp mai. A chang hi chuan tawngtai sak tawh lo tawp mai dawn min aw ka ti ru ka ti rilru rum rum thin a ni. Khi ka khum bul nia pawh khi tukin ziuk uat fan pawh a awm lo a Pathian chuan sawipui dawn damdawi tih lohna rei tem ka ti. Tun kum kha ni mai ka lo luh hma khan a rei lo khawp mai a la thla lem lem mai tunah pawh hian. Zingah an chhuak a uat fan mai inhnuai lamah a inhawl thla vek mai a kal chak lutuk a duh zawng ti tur chuan mahse inkhawm sei chu ka khel a na ti leh daih mai aw he mihring han sual zia hi ka ti aw keimahni hi maw amah kha ka va dem lo amah awm zawk sual chu thu a neih tir avangin Pathian a fak thei lo ni tawh. Keimahni an sual hi a bet ve reng a, chu keimahni sual bet chu engtin a ni ang? Tunah Mizoram hi engin nge kan tawn dawn? Hei Governor thar kan nei dawn a, Manipur in Governor thar an nei bawk dawn a. Tuna Mizoram kan Governor tur sipai ah pawh a hotu General ni phachin ngat strict lutuk mai a ni. Burma Bangladesh border an huang a, an ti chutiang chuan an sawi a, engtin nge general kher kher hi nihna pawimawh tak strong man em em Mizoram hi min pek dawn le? Ngaihtuah hi a thui em em mai ni. Zainain ka duh ber chu harsatna kan nunah lo thleng rawh se, buaina pawh lo thleng rawh se, Isua nen kan hmachhawn ang. Isua nen kum li i thlah lo a nih veih chuan maw i nun hi i inchhir khawp ang. Hei kan nurse te ka ti thin a, i an fel hi ka ti khawp mai a, kan nula te pawh an nula hi an ni deuh tlangpui a, nu chu a tlem zawk hian nia. Kum lui leh Christmas thlah zan lek hman lek rawh han duty te hi Pathian venna a ni ka ti. Chuvain tunah kan sawi khan mihring sual zia a ti. Mihring hi Pathian fak tura bua saih ni si, Pathian eh eh chena tala in ni si hi Pathian chenan kan phal lo a, kan taksa Lalpan min pek hi ruihhloin a ei chhi a, kan dam tur ang kum pawhin kan dam thleng thei lo ni tur. Nu leh pa tam tak chu eh 31 zanah engtinge ni ang? Ka fai accident angem a ruai angem tih hlau reng rengin an awm a, chung hlau lova keini thlamua ka hmu tih ka nu leh ka pa te ka ti aw in va ah em aw ka ti a, in fapa hi min chhuang ve deuh se aw hi ka ti ve thin a, Pathian thu hrila rawn a bawl a na chung chung pawn a min an sawi pawn ni e kan tluk lo lawm hin ti ringawt zel an ti a, chhuan tur kan chhuan loh tur zawk khawvel thil hi kan chhuang thin hei a pawi ka ti em em a ni. Tin, mahni hian thiam kan inchan thin. Khawvel a nia, it's my life a nia, it's my life tih hi an hmang fo mai a. Hei hi ka nun a ni, ka ta a ni tihna a ni miah lo a, it's my life tih hi. A kan thu loh zia a nih, kan nun chu kan ta ni se, engate damdawiin kan kal turu, kan intidam ang. Engati nge i kan nat kan nat kan intidam mai ang. Tin, Bible chuan Kohhran upa awm em dam lo awm chuan tawngtai se chhandam a thil tihsual pawh ngaihdam sak a ni ang a ti a. Kohhran upa te an pawimawh zia hi kan dah sang lo nge nia, a mihring te hian kan a mi ban beram te hian kan ring lo nge ni. Kan dam loh pawn pastor te Kohhran upa te in tawngtai tir hi ka hre tlem khawp mai. Tin, Kohhran upa ten an tawngtai dam hi ka hre tlem khawp mai. Enga ti nge kan miram pu te hi harh se tih hi ka duh thin. Mal din ngam a ngai thin. Nizanah pawh kan inkhawm na tumah inkhawm tun awm lo a, keimah tein ka inkhawm a ka tawngtai a. Chutia ka tawngtai chuan ka bulah hian eng emaw hi awm ve tlat mai ni chu. Thlamuana mak tak khian min vur a, umm duh duh thlen tih ang tunah chuan ka tawngtai ri hre tur Pathian bak an awm hleinem le ka ti a. Ka thil dil phei kha chu hria se hei ah kan nurse hian hria se dil khirh khan hle mai a nung te chu a Pathian hei zuk zai hmala sawm tawh bawk che eng nge maw i la dil leh leh min ti mai thei ni mahse Bible kan en chuan dil rawh u in hmuam in lawm a kimna tur in ti tlat mai ni chuvain kan dil hi a phala kan zawn kan hmuh pawh phal a ni turu tah chuan ka tawngtai Lalpa engati kan chapel hi ka ti naktuk zan ilo chu Lalpa min peng che ka ti a. Hei Lalpan min pe ni maw? Nangni nen Pathian kan fak ho thei. Chuvang chuan mal din ngam a ngaihzia Lalpan ni zan ah mian hrilh leh chiah mai che. A ka nun hi a lawm em em e, a thlamuan thlak em em e, kan madam nen kan inbial a chin ah kum thar leh Christmas chibei te ka va buk a, inkhawm them lo ti nghal a, aw madam ka inkhawm ni zan chu keimah in ka inkhawm a ka ti a. Nangmah chauh pawn ni se vawng nung zel rawh a ti. Maicham chu a mit tur a ni lo tih ka thupui tawp mai ni kei chu. Helai damdawi ka awm chhung hian chuan helai chapel hi zan khat mah inkhawm loin a awm dawn lo Pathian hmingin chu chu ka sawi ngam. Tumah pawm lo mahse ka tawngtai dawn, ka sermon tho dawn. Isuai kei chu ka zahpui dawn lo. Mi pawh Setana an zahpui ngam a nih chuan nge Pathian hi ka Pathian Setana pawh an zahpui lo ngam a nih chuan Pathian hi ka zahpuina tur bik hi ka hre lo a ni. Hmanzan te pawh kan inkhawm a, a kan tlem ril ral bawk sia, chak bo khan lo thu an awm ve thup a. Kan inkhawm kha eng nge maw a tawng mul mul mai an ti a, an lo dak leh thin a, a han ti khan a a ta tang ka rawh han tih mai ka chak deuh a, a rem bawk si lo a, lo lut si lo min lo en leh reng thin ti khan kan zai lai te khuang lai min lo en reng mai a ni, hmuhnawm thlir khan min thlir a ni. Chutah ka rilru lo lang lian pakhat chu khawvel hi innghahna tlak a ni lo tih hi ni nizanah Lalpan min pe tlat mai a. Tunah khawvel hi enge hmachhawn dawn kan hre lo, buai ni eng nasa nge kum na kumah hian kan hman dawn. Tun kum bak hi hun tha pawh kan nei tawh lo mai thei, zawl nei chu ka ni hauh lo. Amah chu kan khawvel thlir thlir hian khawvel hi kum 1015 ah chuan hmuh tlak awm tawh dawn lo an ti, mithiamte chuan. Kan planet hi a chhe dawn an ti. Chu chuan ni zung atanga eng chak tak lo kal radiation na la tuk mai hian mihring hi min ti hlum vek thei a ni an ti. Tin, Mars ah kan tia station ah khian Elon Musk a chuan khawvel awm tlakna a nih avangin awmna kan khuar ang a ti. Awmhmun mihring kum 1020 leh kum 1050 hnu lamah chuan mihring hi mi nuaih nuaih khat vel amaw aw vai bel che khat nge nuaih khat a ti zawk aw ka chiang chiah lo kan thawn lut ang a ti chu chu an zawng nasa em em mai bible a awm vek a inziak vek march ah khian tuiah chuan tui a awm a ni tih te pawh an finfiah leh tawh a ni tin bible kan en chuan arsia pawh awm hmun khuar mahse ka hnuk thla ang a ti a tui finriat chhungah awm awm hmun khuarin awm mahse An mahni chuk turin rul ka ruat tawh si a, a lo ti leh vek mai ni. Hei mithiam leh mi ram changkang chuan an tia, keini nawlpui chuan kan hre lo a, tuifinriatah te pawh hian khawimi tuin hian khawpui an din tawh e te an ti a ni. Tin, bank bunker lian pui pui te, USA te, Germany te, France te, UK ah te chuan i tawm nakinah nuclear bomb pawh lo puak se tawm hrilna tur cell kha an siam a, an lei ni. Chu cell ah chuan tui in tur te engkim kha awm vek. Chutiang te chu himna khawvel hian a zawng nasa em em a ni. Amah chu nang leh kei hian chung cell tarah pawh awm lo mai la, kan himna chu Lalpa a ni tih kan hriat a pawimawhin ka hria. Himna tak tak leh kulpui nghet chu Isua a ni tih hi ka hria. Chuvain kei chuan nasa takin Lalpa na kum kum thar atang phei chuan hei ai nasa hian min hmang la ka ti. Nizanah pawh Lalpa Setana betute pawn lar an duh vangin an thlarau Setan hian an hral alawm. Lalpa lar ka duh vang lovin ka taksa leh ka thlarau leh ka engkim mai i tan ka hlan e ka ti. Chu chu a pawimawh khawp in ka hria. Hei zanin chu nuam pawh ka ti a hlimawm ka ti kan nurse te min lo tawlh awm diat diat a, an ni erawh hi chu beisei hi a sang lo a, a chang chuan admit thar an neih chuan an kal daih a, tikhan an buai chuan lo kal an buai loh chuan an lo kal ve a, amah chu kei chu an ni aiawh atana inpe ka nih vangin damlo leh awmpuitu tal hi chuan ngai pawimawh ila tih hi ka duhthusam a ni, kan nurse te pawh thahnem leh thahnem leh thahnem ngai zawkin Helai devotion hi ngai pawimawh turin i lo hrilh ve ula ka ti a. Zainah hian ka rilru thil pakhat lo lang leh chu engtin nge Christmas eh kum hlui i thlah dawn tih hi nizan chuan lo lang a. Umm rilru chuan hal pawh han hal pawh ve thang te pawh ka chak a ni. A theih loh pawn hal zih tawh chu hal tiang ka la ti ve hram a ni. Zainah hian ka rilru lo lang lian em em chu Kum hlui kan thlahna ten Isua tel loin kan thlah thin a, Isua nen thlah ni ila a nuam ngawt ang. Tun kum kum kal ta pawh khan zan inkhawm nei veng u an tia nurse in le ka te kan chhuk thla a, min nawr thla a, a hmun kan thlen vel dawng te tan leh rawh le min tia, anmahni an tan dawn maw ka tia kan tan le kan kai hruai inkhawm te kan nei ve a, zan lai ah khan kan inkhawm a. Lalpan rem teh chuan tunah pawh zan lai inkhawm kha helai pawh khan tlem te pawhin la neih leh kha ka rilru a lang a ni. Chuvain Zainah hian he dawngte a thinlunga misual awm ve tlat, a thinrim thin, lungngai thin, phun chiar thin tak hi Lalpa chuan nizan chuan min siam thar nasa hle mai a. Mi ten min do mah se kei chuan tumah ka do lo ang. Mi ten min haw mah se tumah ka haw lo ang ka ti. Van ram kal hi ka chak em em a ni tunlai chu eng nge ni awmzia ka hre lo. Lalpa nih thlen Lalpa chu kuang kuah ka khual zin kawng ka hreawm kawng zawh te Lalpa min hmangaihtu tak tak hnenah han thlen ve ka nghak hlel em em a. Thlakipa nunna thing rah tur te han ei ve te ka chak a nih chu in chak ve em. Isua nen beram nuai ropui kan kil ka ruai ropui helai lei ruai ai ropui zawk kan kil hun tur ka ngaihtuah a. Chuvangin nang mihring sual thin nangmah sual awm ve tlat thil tha tih duhna awm reng a, thil tha tih duh lohna i thlan zawna kha kalsan la, thil tha ti rawh. Mihring kan sual khawp mai Mizoram phei chu Kristian chu kan ni vek ti ru. Mahse a taka nunpui, a taka Isua mualpo pui ngam hi kan va tlem em ka ti. A takna ramah kan cheng lo a, a mite ka thenawm pa kai chu ka kai ve awm em mai te kan an ti a. Kan thianpa te pakhat an hming ka sawi miah lo ang dam chuan lo lut a, an thi ve ve ni tawh an thi tawh a ni. An thih hma chuan tian ka ti, Pathian i ring rawh u, inkhawm ang u ka ti thin a. Hremhmun intlak chu inchhir viau ang ka ti, kan thianpa pakhat chuan, a hremhmunah te chuan tung te. Sap hmel tha tak tak ten tlang kan tla ho zing zing a nuam dawn si a a nuam chu i ti lo viau vang ka ti a a piang thar lo khan a boral ta si a hremhmun lamah chuan nula rim dawn nge dawn lo chu ka hre lo le Zainah hian Isua Krista nen chauh hian hun hmang ila Lalpa tel lo chu ne khawvel hi ṭahna a ni a inchhirna te a ni turu Lungawi har tawh enge Christmas ka duty bik maw Christmas enge te ka dam lo bik nge kan chhungkaw har sawn a thlen bik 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 tih kha awl em em a nih chu. Mahse Lalpa neitu chuan Lalpa in min lo hmangaih riau hi min hriat ni keimahni awmah min hmangaih bik em em chuang lo. Mahse Lalpa in maw ka ti thin. Mizoram zawng mihring zawng zawng chuan Pathianin min hmangaih fal bik riauin ka hria, a chhan chu amah ka hmangaih avangin hmangaih leh hmangaih intawn chu a nuam em em ni. Nula hmeltha deuh leh tlangval hmeltha deuh pawh a ngaihzawng neih chuan kan duh tak mai ten min han awmpui a, dal te hian dawh sak phei a tui bik em em mai ni. Hmangaih leh hmangaih intawn mahse kha hmeichhia maw kha mipa maw i hmangaih em em a, a tan engkim i huam laiin a hmangaih ve tak lo chuan i hmangaihna tih lan pawh tum mah la a lang thei lo tawh. Chutei chuan Lalpa min hmangaih em em a, min hmangaihna em em a keimahni Isua hmangaihna kan tih lan ve loh chuan Lalpa hmangaih kan hmangaihna a inman fuh loh chuan min hmangaih mahse kan chungah engmah ti thei lo. Chuvang chuan kan pawimawh em em in ka hria zainah hian helai lo inkhawm zawng zawng te leh YouTube a lo ngaithla tu leh lo thlir tu te mihring kan sual zia hawi kir ang u, hawi kir rawh haw u, zan in atang hian Lalpa hnenah i kir ang u, min vaw tawn a min ti dam leh dawn sia a ti ang khan ni thum nia min kai thu ang Lalpa hmuah chuan kan awm ang a ti. Chuvang chuan ho u zainah hian helai lo inkhawm te leh lo ngaithla te lo thlir tu te Lalpa tan i rinawm tlat chuan a rinawm zia a hmuh tir ang che. I hriat ngai loh thil te pawh a hriat tir dawn che a ni. Rinawm takin kum hlui Isua nen Krista nen lo thlah liam la, kum thar tun zan atang hian Lalpa hnen i hawi ang u, i kir ang u, tun atang hian bul tan min phalsak laiin bul tan tha ila, ramtiam lam panin chak lo tak chungin Lal Isua Kraws pu chung zelin mahni hrawmpui sa loin Lalpa rawng chu i bawl ang u tiin Isua Krista hmingin kan insawm e. Kan thusawi te leh Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai lawk ang. Aw Lalpai thu tawi te kan puan chhuah leh kan tih rik tak te a ngaithlatu lo thlirtu ten tisa leh thlarau hlawkpuina kan neih theihna man min sawm sak ang che. Lalpa zaina in kan hnenah i awm ni tih ka hria a, keimah in hriatna awm tlat mai a Lalpa ka bulah i awm a ni tih tunah in ka hria e. Min inkhawm pui a, min tel pui a vel Lalpa i hnenah lawmthu awm rawh se. Zain tang hian min siam thar a min dim thar la, kan dam lo te pawh helai lo thleng ve thei lo, nun chau leh beidawng te pawn nangmah an hmuh fiah thei kan khuang ri tal leh i fak hla kan sak ri tal hian khawih har ang che. Helai hmunah zantin inkhawmna kan neih hi Lalpa lo tel zel la, he maicham hi Lalpa han alh zel la, he hospital ah chhungkua mimala Lalpa i ram chu lo thleng rawh se. Ebed-Medoma te chuan nangmah an ring tlat che a, i bawng veng tur khan Ebed-Edoma te fa zawng zawng chuan nangmah tan rawngbâwl an hreh lo va, engvang nge i bawng chu Ebed-Medoma inah chuan rei tak a awm vang a ni, thlamuana i pek tlat avangin. Chuvain Lalpa Pathian bawng chu. Keimahnia kan inchhungkurah, kan hospital-ah, Lalpa kohhran tinah i bawm chu Lalpa zawn lut thei turin kan thinlung te Lalpa min hawn sak la, i limah, i lamah min hip ang che tiin i tanpuina leh i khawngaih malsawmna kan Lalpa duh tak Isu Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen.